Welcome to Mezzo Storybook. In zavain chi bai vek ule chanela kan lo let le ta e ka thu chiar te min lo ngai lut sak tu te min ngai thak sak thin tu te zong zong chunga thin lung takin lom thu ka soya min lo share saka like le comments te kha war deuh deuh turing kan som chawa tin subscribe lo tan khan subscribe nge nge kha ngai ne o chiar tan o lal limit harau ziak tu zonun sia maral te kan na trula wangin tumlok na le ruam man na po lovin mizoram kho thang lama ka zina ngaya ka zin na tur khuwa chuan tum khat ka thian pa chung te an bo ra la wangin ka zin ve to a hemi tuma ka zin tur po hi ama ka zin masak tuma ka thlen in te bak bel tur dang ka nei don lova a kho har thak don heng ka sia ni tlai ni tlak rualin ka tumram chu ka thlenga in zanu fa khuwa chawan ni a zan ri ei hun lai takani bok kot thler tin chu are duk vek mai hen ka sia ka thlen in tur lam chumong chang hen ka pana an in zom ka thlen chuan in chung lam tap chak chung zona mei khuron zam chok che che chu ka hua ka ril ru chu hun liam ta akira kho haruk na reu hi ka neya kong ka chu kan ki tat ta in chung lama thlenga in khakri krak rak dana chuan zan rian kil mai ka ni ka ringa an nu ber chuan lo lu ro tin mi lo chona in chunga ka han lu chu an lo ka deuh ho mai min shelok lo nin ka sia ka in mel sia tir ma chuan an nu ber le an fa pa nau pang ber chuan ka ming hen min on ko rual thota min muthut chuan ham hai lutuk min sha chuak mai lok lo hi lo ni a thian te chung te mai ma ni se min lo lom thiamin min lo chiao au tha hle a aru ka kho har na te chu ka the ngil zui te hial mai chu mi zan chuan ma ta ka kan mua kamut mun atang chuan pon lamaran mun le sawa sam ri chu ka ngai tha a ha pon ti ram song song hian ka sia karil ru te te in kho pui nun ai thing tlang nun nom ti zok na chan tur he ka wanga em ka ti a kamut huna chuan thil tam tak ka ngai to a chu huna ka kal chan shelo le kin shing nun hi ka ngai to ni kho pui nun bo ruak rit tak le beng ching tak kara kho sak min chang chuan he tiang mun thoveng le muan om in pong nek na le tuam na in lala shot velo na mun hi pan fo chini la thadon in ka sia ni chu huna chuan muan na le ha dam na ka muin ka tem tla ta ni chu mi tuk ni leng chuan chu khuwa ka jin chan ka ti tu chu te chu ti in mi leng in ka phe boya har sat na le ro khol na tok mi alova ka ti tur te ka ti fel thei chu kalomin ka tho po veng hoi mai zana chuan ka thlen in te kom chak tlangwal chuan veng thlang anula rin puya mem ron soma kan nula rin te chu chung ko rual tak mai ni a an felin kom an nuam boka an kianga oma ha dam thak hle ni ho nai kan ril ruk mek lai chuan pa ber jan sa chang hi lo ho a ani ho chuan kan han phul le lut boka pati ti thiam le kom nuam tak fiam thu tak hi ni a akianga omanin omlo kher mai asa chang lo cham chu ama le ma hian soi sa dul na tawin kan nui pui le ngal chu mi ta chung ko nun lang tlang le ha dam lu tu kho san chu a hu phur om lek lek ani ho tuma achum ni na kan hanin san phek le mek lai chuan an tlangwal la zir zo hi lo ho a ani chuan veng lai a mei thai pitar fanu hun rei taka ta lo dam lo to chu aniam zual hle ni ti thu te ran soya ala bu chu da a ein thuam lum pa chuan zanin po da ending to lova ka han chuak chho ve nga la nge ati a chuak zui ta nga la khote tak ten ni kan ti to kha chu te mi thi nei mai thei din munan han ting chu an dil ru suk the ka dang lo thei lo ti dang aleng ta lova dam lo chung chang ngot chun soi ta mai an soi manga an dam lo chu nula kum som thum pang mi vel ril ru kim che lo hi ni a lal hlimi ti nan ko ni ome adam lo rei to thu le ai zol doctor te point ti ngai nan che to lo ani an rin thu ten soi clear a ka thian pa chong tui deuh chuan chu nu thla chu aboral ma hawa mun om to thu te chu nau pang anom nai ni ti don hau lovin aron thlasik mau po pui phung mai le ngal aru kim ka lo kim ki deuh choya
mà sẽ chú thủ chú anh tan thu thà lâu ni ở giống lâu mày ron soi chúa vangin nao bằng hậu chuan ron tol nai dewa chu ti lova chuan an dam lo thlan mu fo chu an tan chan chin thara lo ni to hau lo a thlan mu thin dan la hre ve lo ka ni boka mi chi sang in a thlan mu dan chan chin chu ka hriat ve turin an han soi chuak le hloma pa ber chuan mi dang la hriat ve lo an kom thlang pa me hol ro ram riak voina ram hoin a me hol ro na lal hlimi thla mu thu voina a hrin chu a ron soi chuak ta a soi danin me hol ro ram riak chu pushimani a mi lengin a me hol ro sa thurin fe kong motor thlen thei chin thlenga chhop chuak veka chu mi nu chuan khuai na thim hran ta a buk te khwa zanria bot sai mek lai chuan a lo wa chin waw me chelung che trap ngai ri chu a hret tlat mai a tira chuan a ri te voin lama an ron riak lut ve mani don le o tin a ngai tu a zanria pe fel thlengin a chap ri hriat chu la bang chung lova a tu tak chu niang mo ti in pushima chona ngai to a ari te chu venglai mei thai pi thangi ten ni a an nula mi angzan lo lal himi adam lo wangin an tlangwal thara chuan chumi kum chuan mei hola ro ve man lova chu tiang chu an din huna ni wangin eng ti kong mai nan ni chun ni don lo ti sha chuaka a tu chu niang mo zanria kai fel nu pola bang lo ni zongin tu nge ni ka va chian nge yang pushima chuan a tiril ru a zanria e kham hmain a chap ri thiat chu banga reilo deuh chung chu zial zuin an thu chol wanga eng thom ma hre tur om to lo are hina re tlok mai ni ama chap ri thiat chu hre tur om to lo ma se pushima ngai chu tha thei lova va chian reng chu du ta a mei chera chia ari te wa chap lam chu pan ta a chu mi zan chuan thla eng lova ar si ro chu kokil top thlengin a eng de sep sepa waw tanga wa chap lam chuan thlir kwala mun khata chuan thing tlu ko kal noi chunga me che pakhat lo thu chu mota a tu chu niang mo ti na ngai tua thla eng lo ma se ar si eng a chuan leilung chu mu chian thei me tho mi hring nge ram mian ni a chian ma hawa ama a in mu tir chuan thila fel lo in a ringa a me cher chu timita a me che mu mela mu chian thei na tur hun lampan chuan a kal ta ar si enga chuan a ma me che chu mu chiang le sir zong a mu ne wangin tunge ni rin mai ngai nei ro shelowa ngun le zuanin a mel chun the ka chu ti lai chuan a me che thlir lai nge chuan alamaron hoita ani le ni lo angin pushima chu wa phu chiang kher em a me che mu chu me thai pi thangi fanu lal himi hun rei tak khum beta lo dam lo to chu ni tlata tin ni amit vai ani te ring ruma lal himi mel chu lungai nai na khata ani pushima chu ron mu ve omina lang lova chu te thirang lai chuan lal himi chu ral ta re ya pushima chu tho hala karin ang nge mo ati ril ruwa ril ruking bai takin abuk te kholam panchona let le ta aril ru in lal himi chu akal don ta ni ringa akal main tun kuma an lo tur chu aron tlo ma sa ni pushima chu na ringa zan khoi na ril ruwa thil tanga lut thei lova khowar vele mithin nei nge ringin kholam panin aron hot tawang nin kan len na pa chu na soya chumi nuwa chuan rei thu to lovin hozai kan rel ve ta arem chang bokati in ka thian pa nen chuan venglai mei thai pithangi in chu kan pan ve ta ngala an in chu in terau te chung ko rual deuh thlam ni om tok lek hi ni a in chunga leng lovin mitam tak pon an lo thu khat mura ka thian pa nen chuan thut na ol rem chang a chuan thut mun kan rem ve ngala in chunga chuan kan dam lo men pui chu na tuari na ru maruma an na tua rum ri chu ngai thak nuam ani hau lo dar kar khat chuang kan thut pui chung chuan a rum ri chu hriat tura om renga ka thian pa chuan tite nak tu ka hole ngal mai turin ni sia i men rei velu tuk zongin e chawlu tukange zan ina chat thani chuan nak tu ka kan khwa changa motor chhok tura om don lova chu thlengani rau chuan kan zuk men pui vele jok don nia itin san phot te ang ti thei kan nei tam view ri lo boka ti a kan tin san ta a chumi zan chuan chhun lama ka tal ha boka tui takin kamu hila
zinga ka han chang har chu ni lo tlang sang vu to tak chaka nu ber chuan erong lo bolin amei to lai chu lo chom tha sau sawa chu ti lai chuan ka thlen in te fanu nei chun me chetlei rol te hi tui chip chuanin ron lut ve che boka ni zan kan dam lo men pui chu eng emati talo ni mo a thu phungin kan tia me chetlei rol tui chip chuan lai chu ka choi thak sak nga la e khai tlangwala pumpa mu mang the ngil thakini mu niang ka ti ni zan atlang auron auri te kha i hre lo ni om mange ti in ka thlen in nu chuan min fiam pa hena tia i soita ka chuan kamu mang ka nei om pok a hre lo mai i soi manga chuan kan dam lo chu chak thata niang no ka tia tukin dar thumrik ma deuh khan min pe lo san ta ni kha i pa po azuk jing le na khotlang in chet kan tok te sia voina chuan kan khua tanga motor chho ko om don lova hoi tum lui thawang em a chul chuan lal ma te baikin thla tur che kan zong thei thawang kan thlen in nu chuan atia ka jin na khua hi khomong ping ania an khua hian motor service pa ngai om lova Mahindra pickup nei chung khonga vel an oma chung chu an khomi puite veiwa na berani an khua changa kho nai ber chu kilometer somli vel ani a chu ta tang chon motor dangman tura om chawa chu tiang chu ka jin na khodin hun chu ni kan bo rok to ni na zir ta lo boka midang ti boy shep ai chuan cham le ri chu ka poi ti lo ta zoka tuk chuan ei khama chuan zan ma salama kan nula rim pui kom chak tlangwal mo na chuan thlan lai turin min ron soma a chat thlani chuan kan zuk meng ve don nei ti sia mi ron som le mang si lova ke le in tlangau auri tak ngel po kalo hre der mai si lova ka ti a ani chuan a cha thla khun kha khowar lam nai ni to a chiat kan tok ta ro ro i cham nge ka ringa thlan lai hunai manatan i tha kha ka khek pui du jok che ni ati a anui kur kur le ngal thlan khurai lut ve ni chuan ai zol mi ni boka tu manan chok thadu don ter lo che nia hati chun zoma thlan mol kan zuk thleng chu mi than hem takan lo pung khom to a kan thlen nu rei lo te a mi tam takan lo thlen bel zela thlan kan han lai ta chu mi kan than hem boka a tu te po chuan bong tu thlo emo su dur ani emo tu thul po ni se second som lo liam kan dom man lo thlan khura tang chuan anam henin anin nam chuak dor dora a choye in choi chu chang la tam a tu te po chuan an ril ru in ke ai ni ha bi kange anin ti ton thau ni mai hian ka sia chu huna mi zo tlangwal te kho sa zia chuan thon thua kan mu man lai mi zo tlom ngai na dik tak kha atakin min mu tir hian ka sia chu hun chu mi che to na wanga chim ni mai la aruk tak chuan lok thak ka tiril ru kher mai chu huna mi zo tlangwal te kho sa zia chu kho pui veng chen khata chuan mu tur tam to lo chu mi ni chuan chun cho fa khun bel hreta lan hlimi ruang chu ro pui taka thla liam ani a he kho hi in zanu fa kho le kan ni a ami cheng te pon than hem hau lo mi thi ruang vuina pung khom te po chu kho pui ne na khai khin chuan kan than hem hau lova ma se che to kan noma wanga omni khaman na tru zong zong kal sana che tok te tana an hun lu ta kan hlan chu aro pui ani zana chun mona nen bok chuan kho hari na chun kan leng dun le a ruang thak zana ni boka leng khom hun chung chu rei lova mona chuan tite zan in chu kan ko san upamin tunu veng chak lama hi ni han rim thung te ang nga ti a kan chen dun chuan veng chak lam pan chuan kan in zui chole ta nak naka kan han thleng chho chu in leng dang pon lo nei nuala ti te kho chang chi sang sang kan soya nakina chuan an tun lai kho ti ti ber lal limit han mu chan china bak chuan kan lut le ta papakhat chuan ni zan zan lai pel khan lal limit e na tang ka ho a kamut thil le mai thai si lawa wangin khuma chuan ka tala ka hriat lo karing ka lo ching se ka han chang har chu kan ar chiara ar te chu ti boi to omang mai hian an beng cheng na samaya an thoma chuan kan nu poron har vea ani chuan sangarina lani nge yang ngati a man mo takin si det nen pona chong ka tlan chuak nga la arin ka thlen main kan vok chu du lo chung nu lui tum ang mai hianin angek roi boka a eng jok nge ngai ven ma sak tur po ka shelo ka hoi ton che na chuti mek lai chuan kan kom thlang te sakor chu ti boi tu om ang mai hian alin ngek ngeka a in bang chu a kheng chiam chiama
ka si de chuan chun tur ber ka hrelo ka chun kual roi mai an nuwa chuan chung ran thlabar thom chu a re re a veng chak lama pithangi te in atang trap roi ri alo chuak ta nga la karil ru te in lal limit chu achat thlata ni mo a thlain min ron tlo ni hi le ka ti a in chunga ka tlan luta ka in halum sok a lal limit in lampan chon ka chuak chho ve nga la karin ang hi in lal limit chuan min lo pe lo san ta lo ni a ati a midang te chuan chung ran rual chuan khoi tun nei lo ani vek point thil muan nei anin ring thawa chung thon soi chok chu kan len na pitar chuan i han soi ta ka chuan ni zan ka zun ram thiarin lal limit thla chu ka mu ve bok sin acha thla khun ma that khani karinga zun ram thiarin pona ka vachuaka chuti lai chuan kan kom thlang kong puya khon mi tuai mo hi aron kal sului lui maya atu tak ni mo tia ka thlering lai chuan puhluna te in zona thlen chuan thlai enga mel chu ka mu thei ta a khai lal limin ni reng mai ha ka ti a in chunga ka tlan lut nga la bia ka pa ka kai thawa tuk vera ka da chu puya ani po chuan lal limin ni reng la tak mai ngoi te ani hena liam main khuwa fanga ni nge yang rei tak dain ka ring ta hau lo ha ti a in thuam lum soka lal limit in lampan chuan min chu san tak nga la ni ati a chung ang thumak pui kan ngai thak chung chuan zan lo rei man to hle mai trin zai kan rel ta hloma ka thian pamona chuan ti te mutbu min han lak pui la kan chuk tharol don nia ti a khohar ina sil tur mutbu la tur chuan anin lampan chuan kanin zuya ama mo tur ang te lak fel nu chuan ka thlen in lampanin kanin zui thata a lal himi chung changa chuan soi sepa tamboka thian pamona chuan zan in tlai chu keima chawin in ka nga ka engwang te kher nge mani ka benga hian ni zana lal himina to room ri kha cham tlak mai zep lawa chuan zan in ka khohar in rek tur po hi ka tha za zok lo khop mai atia ka ron riak veng chu ka han tia ni sue naktu ka zin kong thui tak zo turin ei si a zan ina kan nula thla hi in riak ho ma ron in lar vakin mu thei lo lekin min ron siam zongin naktu ki ho kong ai chawlu tu kange atia anui kurkura ama bok chuan tak taka ka han fiam thu hloi peka ka hlawe moi tinge o ka thirna tang chuan lal limit thla hi poi khoi tur chi nin ka shelo engtin nge kho sak zel don ti phei chu ka she hau lawa ma se lo in lar to dan thlir hian a khovel chua san hre wak vel mai nei ka ring atia ka thlen in te khot kaya chuan kan ding duna kadamani chuan naktu ka ho san to don se chawa kho fing cha rola chok tur ni lo mai la mi mit me veng lawa ti na hun kan nei to kher lo mai thaya thil pakhat cha du che ka nei ni ka ho nuwa he mi thla hi ala in lar chun jom zela ni chuan engtin chi nge kho saka eng tiang nge in lar thin min ron hril nge ro o ka ti a chu thu ka han soi chu anui huka e thu ma tang kha chuan kan nula rim toy mo ber min ron biak oi ti to ni mo ka lo ti mana si na ti a anui ke a tak taka te reng mai ka thian he thla hen chan chin nei chun jom zela ni zongin tong ka mai ni lo le kha thonin ka ron hril nge eng che ha ti a kan thian dun chuan kan in mang tha ta a chumi tuk chuan motor rem chang ka chu lo thei si lawa ka tum aya mai kho chu ka chu san ta a thian pamona chu ka mule man ta lo an kho changa ka ho nu ka hnia le kha thon ka dong ta ka han hong chu thian pamona le kha thon lo ni a he ti hena in zia ka thian ma puya thian pa i mingen na kha kala sharenga in ne na ke in tiam angin he le khai ka ron thon ngei che ngai ta ni khatia kanin mu nun hun ber zana kanin thaliam ta kha ila sharenga nga mong changin khoharin lampanin ka input thabeu bewa isiat angin field thlang primary school muala mong kung lian taka om kha chu hun ka zuk thlen chuan mong kung noya tuemo pondum sina lo thu kun tu hi ka muwa chu me chu tunge nirin lal limit thla ni ring ngeng tero min ti na ta tume mo tum lo emo ka han mu ve kher chu nuam lo ka ti hle mai anin lampana kal tlang tur chuanin lo thei lovin ama chu mu lo dera kalpel lui ngai na om der si lo mi huana pala lon liama chulai mong han hel em chu min lo muta se
mual phau thlak lu tuk donin ka sheboxi kamang ang kerasin o chutia ka ngai to nu chuan tu thlang theinin kein shelawa tlangwala pumpa meichia kara thla le ngal lawa mi huan pala han lon liam chu tloma kala tatlata kani ni kan hiang ti in mom kung lampan chuanin ka chuk thlata kalpa chunani chu ka mit sirenga ka nai ta hle ti chuan aron hoi thota min ron ban duwa ka phuna sain ka trering te sin ani ka thlamula chu anui hok khok nia lal limit hai moti na kalain alo ni ozong lo mai kan thir deng fapa kum som liral kai to tlangwal mi angzan lo ate lek chu lo ni in ka thin rim lu tuk chuan han soi sak shrep ka chak lu tuka ma se e ma ka tia ka in khap dai thei shrama ama ala chu nui nge nge ka donga te ti thai ka tuma min lawin min hel da ya nangma cheiron kal tlang ngama tia anui huwa huwa atira ka han lom lo viau takna hoi sen ni ka hlo pha ta da ya che chet ro ro wa zia phian I mingen angin lal limit ha chu ain lar lem ti ka ngai ven renga ma se boral ma ti lo kha chu vo in ni thleng hen la ron in lan le ta lo chu ni in ne na ka soyang khan chen pa mishing te hi ka thi ma hian kan tharawa chuak thein awak vel thein ka ringa chu tiang che chuan lal himi po kha aboral ma khan a khovel chu san she in kan khole che vel kha tharawin a fang vel ani ka ring ta ni ke po hi nang ain ka dam lai ni atla ma don ani zongin tharawin ka ron tlo ngeng che ke hi chu I mi hret angin fiam thunen ke in cho pol noya thu takla takalak tur chero thlir thiam tur khopa mi fing pa ngai ni I thian thingtlang pamuana chule kha thon chu ka khopa chon puiveng radio station chunga tlaini tlak tum mek chu ka thira ka mi thla chen pamuana mela lo langa kanui varvara. If you like the video, please click on the like button, write a comment, and subscribe to my channel. Watch the clips and select one for you.